Ole masa in veng him tu channel mingin chibai ka buk vek chu a lom thu tlem ka han soi lokanga ka subscriber te a zan khat lek chung in mi enga mo sa tin min lo subscribe pa min lo view sak bokani ti ka hriatin ka lom tak meu mewa he channel thar hi buai chung chunga in tan thahnem ngai na konga pen ka du si awangin ngoi renga he channel ka siam ma po in case tam takte ps khoi mola yami te angmaya buai pui tham kha ka kuta alu ve miao si awang khanin I he channel hi karon din ta top maya adar zau thei ang bera kal theinan min lo subscribe sak mai pia lama khanin min lo the dar sak ola angai thlatur dik tak ten an ngai thlak theinan thei patop min lo chhuwa pui kha ka han ngen ngal bok ani ole vo ina tan chuanin case keima alo lot pahnih te kha a hmasa tan ka han soi anga hei mi pano pang te po tun lai anga chuan an him lova meichhia te himna tur ang chowa I kasiam channel ani hran lova social media kai hnoina ati buai zong zong ang chi te tan khan ani mi pa po I tin in fa te meichhia chau ni lo mi pano pang po kha an him lawani kumtling an ni ma chuan mo an him chuang lawani ti khalo ria in chung khura te le school lama te po thei chuan sex education lampang te hi warta ila ti kha ka dua ka han ngen tel bok cheu a awareness lampang ang chi te kha in fa te kha lo chhop tam te u ti kha ka han ngen du bok ani ti chuan vo ina chuan chung kan mi pano pang ka ti mai anga kumtling alani lo awangin I chumi chanchin le o mi nupui pasal nei la in vau ato dan kha khami point ni te kha keima case lo lut kalo pui ve dor dor ang chi kha karon soi zung zung don ani a sei don lova mi pano pang fel veng wong tak mai hian voi khat chu min ron bia a thlabara a thlaphang ani te ka hria I chan tu pui tu amamo ani te po ka hria engtin nge ka ti ang he vai nu in min ron be thina mel thadeu hi ania ti chuan kan in bezela min ngai zong dera ti chuan video call te po in kan in call keima tak te phe chu ka in phel ruwa ka ati mo ti khan enge adama evile adama nun chan te pon lo zero te po ani ang ta chuanin khang zong zong kha kha vai nu khan a lo screen record si kha screen record mang khan kha no pangte kha aron vaulet ta chia ani chu hei I video ka nei to heng I sarwak video hi ka the dar I du lo chuan ka account na cheng sing ni ron thunang che zan in ral ma in ti in anin biak na kha aron ese samiron peve thlap ani fel takin ti chuanin amang ang em mai engtinge ka ti ang ka chung te nan hre box si lo ka thian tha te ka hril ngam lova ka report ngam box si lova min pui ram ro aron ti ani ti chuanin ka khongai em mai e khai boya lungai reng reng so khatiang khatla phan na tur pakhat ma om lavania nam dang vau mai vau zam mai thei kan ni lo ti ilan tir tur ani heti hian chang che kanuti or ka patte hi hei police ania I number zong zong hi ka trace tir ve ka khoi ange I om ti hi I location kan hrevek to min blackmail awangin nang chuan dani bo chia ke chuang ka sarwa ko video chau I nei kha dan ka bo cheve lo ti ro ka ti ta ni chu ti chuan chang tur ka ti ang chuan a chang ta aron ti luizel che ani chuan ps ke mani chung te hriat lovin ka hruai don che nia ti in ka cha ma se chu vai nu chu are ta hmak ani chu a hlau thong ani chu mo chu wang chuanin khatiang in lo dong pala in lo tong pal ani po in a hlau zo ka tang reng reng su ti kha kan mi pa rol thar te po ka han cha cheu ton lai kho vela khang kha aton lo thei bik lo ani mo in tongang ka hre thiam lut tuk cheu ama I ro chu a chan le dan kha chu tu na karon soi atang po khan lo hria ula khang vai mi lep ler mai vai nu mi lep ler mai ang chi chan na kha chu lo bang bo du reng reng su in hre lo palani pin min lo zot sel ro ti kha karon cha cheu ani ti chuanin ka case pakhat khoi hi
pasal nei lai ani a amang ang em maya min ron phone a engtin nge kati ang he vain min vau ring maya i kan thalak ho na kan pa te ne na kan thalak ho na te kha ka khropanga sarwakin ka danga ka posmual phodon che ka ron video ko lang che nga ruakin lo omang che aron ti thina ati mo ti chuan chu tianga iti lo chuanin hei hi ka posmual phodon ti in aron vau thina ni chu ti chuang ke khan azwam zongin ilo tong palem mi ilo om thin palem mi engting nge chu tianga a vau thei che a ka ti a ma se om love kan pa ti ne na thok ho an ni a company hnuaya mizorama subcontract in aron oma contractorin aron oma chuta kan pa te ne na thok ho chu an ni a ka thei pato pa pasal te thian te chu lo care ve kha ka ti tur te po ani a hnam dang an ni na lam po ka lo en chuang lawa ati ani ti chuanin i khami mang khan vau kha atok taring maya ma chuan enga ma vak ngai lawa ma se min zuam tama ma lutuka karil ro te po nuam to lawa ti mo ti chuan phaya te po an zuzin thla a pasal po atel zel ani chu mo chu vai pa number a han block nu po chuanin phaya hotel khata ten lo thleng hova a pasal muthil hlan te khan a pasal phone mang ngei te khan video call in phel ruak turin alaron ti ta ni chumo ti chuanin i arab thlak ka ti lu tuka ka ti thei to ngang lawa i kan pa po chu ka hrila engwangin nge I phone te kha kha vai pa kha I man tira tiang khan min ron vaunan aron mang renga ti in kan pa po chu ka zuk hrila ati mo ti chuanin ma se an pa chuanin I kan nek hre o kha ti mai ani o me ti chuanin kai khanin khai alo nek pal hlawang eng po ni se she om lo takin lo om phot ola o in bial EPS nai bera khanin FIR iwa thelu tanga FIR chu police officer in alo zia kanga idu ang thlapina zia kemti achiar chuak le thlapanga chuta chuan idu ang ani chuan ihming isai nanga idu ang lakim lo dewani chuan chuti chuan ziak ro ilati le fo thei ti chuan ivati don ya chuan ivakal huna nangma ma chon I rele I phone call atang khan min ron call anga englo police su keimang kalo bedon ya ti in thu kan in cha tiang chuan kan in thla ta ani churi ana ti chuanin chu mi pasal mi nupui te po an him to chuang lawa tun lai anga khanu kha miten omani reng reng lo mo mi fel tak nu pa ngai tak pasal fanau te en kola pasal thian te po a nam dang an ni mo ni lo emo lo kom nge ve mai chi kha nu fel tak ani chumo chu wangin tun laia kan social media khoi thiam lo ra te kan meichhia ka meichhiat pui mi duk dak lo tam tak te nangma ni po tam tak ka sia cheu ani sarwa ka in post thin te in zuar thin te khamo ka shevek chu ani ama ero chu keima atang chuan engtika ma in mual phodon lo mo in dam na kha ka du ani in sim na kha ka du ani nangma ni awang zo ka meichhe pa ngai tak tak ten zuam an hlo tel ve thin ero heng hi chu lo film khur deuh ola langsar tak takin social media te in pholo ola namdang te hmuh te khan lo in pholo ola ti kha ka han cha cheu ani vo in nia hian mi nupui an ni emo khatiang ang vo twar khami tam takan omani mo ron report kherlo mai chana min hril te po an tam ani vai namdang ten an lo zwama tin kan mi zo pui nge nge te po in kan mi pa te po ina meichia in lo va haras thin ang chi te kha ka hravek ani tuna hian police a FIR the lut ngam lo ni a in hriat te po kha keima awang chuan an ngam do na ni ti kha lo hria ula ka pui zel don boka chu wang chuan kan meichia te in meichia te lo vo to lo ula an sarwak zamo in ngai zong dera an sarwak zamo thalak in lo nei ani pon khami mang khan lo vo tu to su an tan ke karon pen zel don ti kha karon soi du bok ani ti chuan
tun lai ya chu ka ron soi to ang chuan kan rol thar te la no pang te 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 kum tling lo anga kan ngai te po khan i tun lai kho vela chuan sex lam panga khan an har em to mai ni mo kum som an ni chuan an hre hle to mai ni chu wangin in chung khura khan nangma ni nu le pa khan in tlei pui zong zong ang kha tlei pui in fa te tlei pui ang khawa in liam su mo eng har sat na nge an to ang ti te kha in chi ka renga nga ti chuan hemi sex education kan ti ang chi in zirtir na te kha chung in khoma te emo khatianga te khan lo soi ngun ro social media a chu tiang khatiang mi chu i lo tong ani po in min hril hre su o ti ula ka pui don che a eng lai pon in tan i tan ka omania ti in i nu le pa khan in fa te kha lo fui ula chu lo chu ka soi to ang khanin an ril ro zam lutuk le mang ang lutuk kha an ni ril ru la no pangla in veng thiam bok si lo kha chuan in ti hlum du na te kha an lo nei ta thin ani kha mi kha in lo hriat sak ka dua ka cha mol mol cheu a mi tam tak lo in ti hlum to te po kha kan thalai dom tak tak te po kha tiang bo ro kha ani lawang te kha a soi thei lo ani mo chu wangin in fa te him na tura ka ron soi hi in lo zom sham sham kha ka han du a ka han cha mol mol cheu ani ole eng po ni se kanin mu le a he channel manga kan rin mu le ma zong chu lo dam ola lo hrisel ola lawin enkol tha ang cheu ka lawm e